September ni ni thotan ni kan lo chuang kai le ta a Bahzar thlir tu te chibai ule US President in thanda chu kumin November ninga nayani dona in than vote thak ma hian Democratic Presidential Candidate Donald Trump chanchin be chana siam film chu tihchhuah tumani he film hi The Apprentice ti ania Bear Cliff Entertainment siam ni in kumin October thla hian tihchhuah antum thu an puanga he film ma hian Trump hian anupui a pong solani in than ma thakat laoma Trump chanchin chetaka tarlan na film tihchhuah tumani thu puana ni hian Trump pol te thina terim le a Trama ukil chuan he film siam tu te hi ko takhina avawani he film hi kumin mei thla Cannes Film Festival a khan tihchhuah chinani a he film a hian Trump wanglai hun ti lanani a he film a hian nupui ma saber Ivana I chuan Trump chu thaule lukol tia soisel thina wangin Trump hi athin rima anupui hi apong sualta ni in tarlanani a helai sin hian soizui a hlo hle ani atak taka Trump nupui hlui Ivana hian an in thenna tur thilati fil live vel hian Trump hian apong sual ni in asoya ma se nuwa he thu hi azuk le a Ivana hi kumsang ni somni pani khana thiani The Apprentice a hian Trump hi pa theilo wanga en kol ngai ani baka asamatla kola wangin zai ani boka mei thla ti chuan I hnu hian Trump okil chuan he film producer te hi ko takhina awang nge a ma sen hlau vak lo ani mai thei kumin October ni som pakhat hian US cinema hall sang ti chua tumani thu Los Angeles Times chuan an tarlang he film a hian Sebastian Stan chu tramalema achanga screenplay jek tu hi Gabriel Sherman ni in ani hi journalist ani a New York Observer tana real estate lamjiak tu tramapo voyanga mozat beto tu ani he film a hian Trump hi real estate sumdong phakar tak anga tarlan ani a The Times of London chuan he film hi Trumati chet tumtu ten an tana thatur angin ngai ma se mitam takin Trump an khongai pha arinom jok ni in an soi Trump campaign thupong tu Stephen Cheung chuan film siam tu emo in ti pakhat thil ti hi thudik lo hul hual ani a thu boy kan siam sak nge yang he dot bol hlo thu tak om lo hi man mana adik lo zia fin fia to ani ati Tramale Ivana te hi sanghazakwa som sari pasaria anin neya sanghazakwa som ko pahnia anin thren le a sanghazakwa som riat pakwa khan Ivana hian anin thren don live hian Trump hian apong sual ni in asoya ma se anin thren atanga kum som ni pangaliam hnuwa athu soi chu adik lo thu a soi chuak le a soi to angin kum sang ni som ni pani July thla khan Ivana hi athi ani Israel sipai te chon Hamas hoin an frenzy ngami paruk te ruang chu inrin ni zan khan an mu chuak le a Israel rama phur thlenan ni hnuwa tu te nge an ni fin fia ngal an ni a Israel rama chuan Hamas te ne na in rem na nei du tu te chuan Israel sarkar laka na zoka lung oilo na lanti ran tum thu an puang IDF te chuan nimin khan thu chua siamin heng ruang paruk hi rafa kho pui le hnuai kong tanel tanga an mu chuani thu le Israel ram thlen pu an ni hnuwa tu te nge an ni fin fi an ni thu an soya heng rong te hian mu malo ka tha ni an hriat thu an soi bok Israel sipaiten Hamas te mi hren tha tak ruang an mu chua te hi Almok Sarusi Alex Lobanov Carmel Gat Ori Danino Eden Yerusalmi le Hers Goldberg Polinte an nia Hamas official Izat al-Risek chuan heng mi paruk te hi Israel in Rafah an bomba wanga thi an ni atia heti la hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Hamas telaka phuba kan la ang kan ron zong chuak vek don cheu mi hren thattu te hian in rem na andu lo ti na ni atia Gaza Israel bom asul le ngei don ni in nalang heti la hian Hamas te hren mek chung te intel khom pol hostages and missing families forum chuan thu chua siamin mi hren te chuan ni theina na in rem na hi thlanhi chung sei howani to a ma se Netanyahu sarkar in hun na khoral lui zela wangin mani lokal adam te ruang po kan hmule ta ni hi kan mi te hruai ho hi a hun to tak zetani anti Israel sarkara ep tu leader Yair Lapid chuan
Israel mi heng mi parukte thi na wanga rilruna zong chu inka haingia ta kongzo turin asomani Israel sipai te chuan thudik lo le miril ruti chi ai thei ti dar lo turin mi puiten hriat tira heti lai hian hostages and missing families forum chuan sarkar lakalung oilo nalan tiran tum thu an puanga Gaza war hi kum khata tlingdon hnai to a Netanyahu hian Hamas mi hren te hi angai saklawani anti hostages and missing families forum Paul hian voina tang hian nasazokin Israel sarkar laka lungoi lo nan lan tir don ti an soya hetianga in ngai saklo na hi atop turani mi puite lo in ring rau heram hi kan soi hing don ti in thu chuan siama Israel ep tu party te po in Netanyahu chuan thil tu lo zo ka boy pui ti in kan fanule fapa te mirama shrena tha anni lain Netanyahu chuan thil danga ngai to sanani antia ep tu leader ye lapit chuan Netanyahu hian Philadelphia corridor te zeng shridan na pek te hi angai to lo Bezalel Smotrich la Itamar Ben Gavir te ne na an tho ho na achia lo dan tur chawangai to ani atia thunai na du lu to ka wangin kan rama chung kwa te le Israel namchu Arab hrual mekani atibok nimin kha Knesset tuala mi puilung oilo an pung khoma voin chundar som pani hian mitam jok pun khom le antuma mi puite hian Israel cabinet na tho ti boyan tum ti an puang top maya Knesset tuala kal khom te chuan heram ta na poimo hi kan hriat tir don chewani inom hle to hlek lawang ti in Knesset member te chu an au khumani nikum November thla a Hamas howinan mi hrenan chua rolthar Ofir Angelani Yael Angel chuan Prime Minister Netanyahu chu mimal taka ben tum lo thu asaya ma se mi hren chung te lungai na chu ama hlok na na mangani atia Israel Defense Minister Yoav Gallant le Sinbet thotupa Ron Bar te chuan tangte chua tura in rem na hi nei theani anti ni in na soibok nimina Knesset tuala kal khom te hi di zandar sari vel khan an trina voina an pung khom le don ani heti lai hian Hamas lampoin nimin khan heng mi paruk te hi in rem na neya tang in thleng tura anti fel vek to zinga mi an ni ti an soya Hamas official pakhat aming talan du lo chuan AFP News Agency hena he thu hi soin Israel sipaiten Ruang an mu an soite ming hi Israel tan in atang kan mi te na in thleng tura kan ti fel vek to zinga mi an ni ati mishing tamlama khowela panga naram Brazil a chuan khowela social network larber x chu man thei ani talwa Brazil Supreme Court in an ramdan zom tura asiat tirna chu Elon Musk an azom thei lo wangin Brazil ram thu nei tu te chuan an rama x man an khapta a inrin ni atang khan Brazil rama hian x hi a man thei to lo ani x an man thei lo tak nuwa Brazil mi pui te chon social media dang Blue Sky an mangna sanghal hle a Brazil ram social media influencer lar tak Felipe Neto chuan Blue Sky a post siamin ramdanga ikal chuan an ramdan chu iril rem lo ani poini zom mai turani ti aposa ex in Brazil ramdan an zom du lo wanga Brazil ram man thei ani tak lo chungchanga Brazil ram thu nei tu telama atang ti alan tira Felipe Neto hian exa follower makta duai som pasari chuang anei ani Brazil ram hian ex mang tu makta duai som ni panhi chuang an oma Brazil ram Supreme Court judge lar tak Alexandre de Moraes chuan Brazil rama ex thu nei tu te chu Brazil ram President Luiz Jair Bolsonaro tantu te thu vor dar ti chu lo turin a hriat tira ex nei tu Max hi Bolsonaro le thian pa Donald Trump tantu ani awangin Moraes chu free speech khap tu a pu letin Brazil rama ex ti topa avaulet zoka August thalai holvel khan Brazil rama ex office chu kharin Brazil ram sarkar laka alung oilo nalan tira zirtom ni zan khan Supreme Court chuan ex chu an rama khapani thu an puang ta a he social media network ex hian dan zom du lovin thudik lo a the dara in huat na thu le mi puitero rel na kalphung ti chezonga malang naman ruani anti ani Max chuan Moraes chu rel tu ni lovin dictator ani ti in na beizuya
khovel mun sang sanga thiang zau ho chuan mask hi an tran thu an soi ngal sap ani heti lai hen mitam tak chuan Elon Musk an dem thu an soya Musk chu dan chunga lenga a in ngai ani an ti ve thung Russia le Ukraine te chu mun sang ve a theitop chuin an in do meka Russia lamin Kharkiv khopui an bomwak nuwa nimin khan Ukraine chuan drone mangin Russia ram chunga power station le oil thitfim na mun te chu an beya Russia chuan an rambial sompanga Ukraine drone za somnga pariat an kap thla ti an puanga Ukraine hian drone mang hian Russia ram khopui ber Moscow po an be ani ome Russia hian Ukraine drone te hi kap thlatre ongin in soima se Russia ram hun ril taka tla in thilti chiat po an nei nual ni in alanga Moscow chimchak lam kapot nia districta oil refinery chu drone in a fu ngei ni in soyania Moscow marlam tiver biela po thermal power station chu drone in a fu a Russia rama power station lian berzinga mi Coca-Cola station a po thilpuak turu tak hriatani a transformer te chu al pupup live video te po mu tur a omani Ukraine drone te hian an tum an fu hnem hle ni in langa Moscow biela omtho kasira a lungal thei mang power station po akangani Ukraine ram President Vladimir Zelensky chuan hetianga Russia power mun poimo ten beina chan chu Russia in Ukraine power mun le civil mi te omna an ka sagreng chan le na ni thu asaya Russia kut kan tua renga hemiti top nan hian kan thei anga chan let ve hi Ukraine digna chan vo ani ati heti lai hian nimin khan Russia chuan Ukraine ko puilian ber dot tu Kharkiv chu Iskander M ballistic missile som pani vel mangin nakapa inengamo zata chia a hengzinga hian Kharkiv khopuya in lian tak Palace of Sports po chetela Iskander missile hi darkar khata KM sang ruk zeta chaka thlokani wangin Ukraine chuan an kap thlaman lo ani Kharkiv mayor Ihor Terekhov chuan Russia beina wang hian mi somli palin hliaman tuara hengzinga hian no pang pasari an tel ni in na soi Zelensky chuan karma sa chung khan Russia hian missile za somruk guided air bomb za sari somria le drone zali zet mangin Ukraine be ani atia heti la hin Russia chuan nimin khan Ukraine ram kho patni chu an thu hnuaya an da Pokrovsk po an lu chil trap to a civil mi te chu tlan chuak turin an hriat tir to bok ani Bahzar lo thira wangin kan lo me